Tukin zing feh kal hma ber pi par i ni. Hei dar sarih leh min sawm pakua nia pi par lo bai bai lawk rawh le. Umm awle hei. Aw pi par i ania feh kal hmasa ber a ni tukin zingah chuan dar sarih vel ania umm. Umm zai te umm deuh ber e chawhmeh kan la dawn a lo hawi let miah suh aw i lo hawi let hlauh chuan eng nge chi khawn a chang ang ta daih kha. Heng deuh khanin chi khawn a i chang ve daih mai a nge magic an uar riau tunlai phei chu magic ka thiam a chawhmeh kan la dawn a ni vawiin chu. Behlawi kan sik a mai an te thlai rah te chuan bai kan chhuang dawn a ni. Kiang a ral a awm em? Ho nih hi. Khitah kawng atanga zing hnathawk a rawn chhuk ka lo bia thlai ṭek in ngah hian a khin a min la pawh tir ve rawk a tia min chhang lawk thei lo a. I thau hria hei. Lo tha mual a kal man chu awm khawp mai hei thlai kan la kan la a mai an kan bai ang a chaw kan fak leh dawn a ni kinah eee thlai thar lam tha ser sawr khawp mai. Mahse kawngpui kawngpui thleng lek ah chhoh tur kha a ni mai a. I ti tawh ami? A awm khanin a inmil hle mai. A dynamo hi inmil vek a ni maw? Sa. A dynamo inmil lo deuh a niang. A pawi lo zawk. Hemi a dum a awm hian a sei lutuk a, hei hi a lut thei lo tan maw? Dynamo. Zawr tak ang maw zawr lo tak ang maw. Ih an va thei dun ve. Na ve a sak te chu la uai hrih lo mai sawm an uai leh teh one two three tih khan fanghma lo dah a a duh tan a lak thei e free tih lo awm rup mai hei tu dah nge niang aw a ti tha khawp mai hei fanghma lo dah tawp mai a ni hei kawng sirah hian a duh duh tan a lak theih turin umm thil phal tak a niang helai lo dah tu chu a lo awm khawp mai ti ropui khawp mai a free in fang hma helai hianin a lak thei a ni duh tan. Ei loh per University lam thar chhuah a nia hei fanghma heng ho hi eng zawng eng zawng nge thu siam hei aw dawn fawh te an tam mai an tih vel ken thlak vek tur Aizawl lama phur thlak vek tur maw e fanghma hi chu hei hma hnip deuh hlir a ni leh nghal a tam khawp mai hei khalai te reuh te kha a kan thil tel pawh hi chhe vek. Umm mai an te an tam te a ni maw? Umm mai an te an tam te an vek khat zel dawn. Sumdawng motor chu umm sumdawng motor hausak an tum a hausak tum chu hahthlak em hausa dawn lutuk. Kumin ei loh per chalrang ram lo nei ah chuanin a feh chhuak upa ber te pahnih a nia ka pu Rohluna leh he ka pu Chawilo te an ni a nikum ah pawh an feh tho a nikum leh kumin buh dinhmun an hmuh dan tlangpui te aw ka pu Rohluna han sawi hmasa phawt se nikum a lo leh kumin a lo te. Nikumah chuan lo ka nei lo a. Aw. Chuan nikum buh kha tha khawp mai a buh pawh a hlawk a chuan kumin hi a ram a ei lo per hrim hrim ah chuan buh hi tha rual khawp mai a amaherawhchu a hlawk leh hlawk loh chu kan la hre lo a a vui pawh a la vui lo a a buai chuan a tha rual viau hlawm a eh nikum buh a hlawk ah khan a tluk ang em chu la hriat lo a nikum buh kha tha khawp hlawm tho a a hlawk khawp mai a. Umm umm chuanin ih hei tianin kan nei kual zel a chalrang ram hi tian kan nei kual kan nei kual a ei loh per hi engtik kumah khan nge buh a thar hlawk deuh ah kum sangkhat zakua sawmnga pakua maw ih mautam kha khami kum khanin Helai hi seh vak mai a chuvang chuan ei loh per te pawh kan han tihna chhan kha ania buh kha thar mumal kha a awm loh vangin an a hnuah chuanin kumin hi kan neih oh ber tum ala ni ngem umm ka pu sawi lo an sawi ve se. Kumin tluka ei loh per nei oh leh buh kai rual kum hi ala awm lo. Umm a ram a zau nia hei in za 70 vel chalrang leh new chalrang atangin chutiang bawr vel chu kan nia. Ya. Hei Sanskrit 68 ruk riat nge ruk sarih zawk tah kha curfew pui kumah helai ei loh per phei hi neih ta hu a nia. Hmarawh chu a that tur angin a that alo hnimpui tha khat ngawt vai sipai min curfew tak avangin tha khat ngawt kha thlawh tho thei lovin khawtlang kha min curfew tlat a. Tichuan Pu Sanghnun te chhung phei chu savawm te an chho chhuak a, chutiang khawpa hnim ah chuanin buh an seng ta buh pawh a tira kum tir atanga an beisei ang an tha ta lo hlawm a ni khawtlangin. Chutiang te chu lo maw hnuhpui atanga thlawh an thlo lo tawp nge chu chumi kum chuan curfew kum khan. Thlawh dan kha inang lo pahnih leh chhungrual deuh thlawh dan kha inang lo a thenin an chho zau deuh hman a thenin an chho zau hman lo a chutiang te chu pahnih leh chhungrual thlawh dan kha inang lo a chutiang chu khawtlang dinhmun kha a nia ṭam an a bawk si inhlawh pahnih fanau hruk chawm te phei chu inhlawh nen. Mahni lo thlawh ngai nen khan tikhan hun an hmang ta a re theih thlak khawp mai kha mi kum vel te kha chu. Umm vai vai len hun lai ti mai ang rambuai in an nan chho kum kha. Lai ania. Umm chuanin khami rambuai ah khanin tumah kha lo a han feh chhuahna hun kha awm thlawt lo an phal lo tihna a ni maw enge ramhnuaiah te chuan. Curfew ania maw. Umm. Han chhuak ru. Pawn chhuah pawh kha an phal mang lo thin a. Inchhungah te khan kan tawm thap zel mahni chhungkuain. Chutih mai bakah curfew an nih mai bakah khan curfew lohah khan khawhaiah sipai camp hunga hnatlang kha ni hnih ni thum kha kar khatah khan a ngai reng bawk a. Chutiang chuan a thawk thei pawh kha hmeichhe awmna khan thawk thei deuh a, mipa awmna erawh kha chu hna tlang reng rengin hun an hmanga an thawk hlei thei vak lo. Di an dah thul a, mau nen, thingtuai nen chuan khawhai sipai tlang, khawhai tlangah sipai awmna hung reng rengin hun khalai velah kha chuan a thawk thei kha chuan an hmang a ni. Ani maw tha lai deuh kha chu tlem a ram pil ril deuh an awm kha chuanin ti mai ang. Hnam sipai emaw tih mai kha a an nih vang khanin han chhuah pawh kha a hlauhawm ve bawk ang a. Aw ram riah pawh kha ngam awm lo a. Umm umm umm. Eng nge han han nghal zual deuh lo chhuak ru lui hram lo hlo va tho lui deuh hram tih ang chi te kha an an ngam ang em? Ngam lo. Ngam lo. Kar khatah vawi khat chawhmeh lan an hawng ziah bawk. Chawhmeh va lak ringawt na kha. Aw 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 kar khatah vawi khat va feh chhuahna hun chu zawng chu ni maw? Aw chu chu chu. Han tih luih chi kha ni lo bawk a han tih luih dawn kha chuan ti mai ang nunna chan kha hlauhawm an tei kual reng bawk si anga maw? E rambuai lai chanchin te kan han ngaithla chho tel bawk a a lawmawm helai hemi kum neih kum khanin rambuai kum te an nia khang vel te pawh helai rilruah chuan an lo lang a khami chin kha tunah chuan in ti phawt ila uih awm deuh hlekin tikhan dai la sawi ngaihthlak chhunzawm leh chak deuh hlekin tikhan han dai la nakinah remchangah kan la rambuai chungchanga Chalrang ina tawrh dan Chalrang khuain an tawrh dan bik leh thil thleng mak danglam tak tak te kha kan la sawi ho tur a ngai la tun ṭumah chuan kha kha a khuh hawnna ang han ni phawt mai sela tha awm e umm. Hei an bung pil deuh ti tih mai dawn lawm. Sawhthing hmunah pawh. Remi inring miah suh aw inring lo lai tak kha thak a rawn ni dawn. Ka inring hei ei lawk sin. Inrin lo ngai inring lai lutuk chu nalh lo. Aw khatia i awm tha duh lo lai vel tak te kha nalh riau. Thlalak in tin a mahse zam. Ei loh per university te class kan bang dawn chiah a ni hei thep thep mai a. Kan university lam pawh class kan bang chiah a ni hei keini chu ruah sur hma thim thim thleng hi ni mai a kan class kal hi chu tih chu ni mai umm damawi a lawm te leh helai a feh te dang te an ni a umm naktuk ah a sawhthing hi kan bel chiang ang hmun nen umm Madurai. Nu leh lawm te an nia sawhthing hmun leh buh hmun an tho ko a ni vawiinah hian an vai hianin raincoat dawng vek tawh a ni a an vai hian raincoat an dawng vek tawh a ni. Ram ram lian pawh a dawng tawh lo hmanni ah chawngzai te loh khan kan sem zing tel kha. Chutia mi Rinfeli te ho nen khan dah khan dawng zing hei tel lo mi raincoat te an keng ila chuan han sem nghal a rem teh reng an keng mang si lo pawi khawp mai. Hei eng buh ngei siam tuna in thawh mek kha buh ban chu ni ngei mai a i dawn hi aw i daw ni lovin fa zu zu hmui an tih ang chi kha a ni. Pu Lalthangzara a ni. Helaiah hianin buh ban hmun tha em em mai lo thlo sur sur a hei pyramid te ho in i chau tawh em pyram chau lo ve vawiin hi ruah a sur em vawiinah hian sur lo hei a hnathawhna ni khua khawp mai a nuam keini hi kan chawhnu lam chhuah a. Chu hma lamah te hnathawhna hun a lo awm tha ni awm a nia hei a lo awm khawp mai chuanin raincoat vawiin chu i dawng dawn a chuan raincoat pahnih ka pe cheng a pakhat hi Pi Mazuali i pe phei ve thung a Pi Mazuali i hlan ang a chuanin raincoat hi Pi Machhawni rawn sponsor a nia dur tlang chu chu lawm thu te pawh in han sawi veng a a tha ngah tawh chutiang chuan aw lehkha le hei lo la phawt la aw keimah nen inchibai phawt ila chuan Pi Mazuali kha pakhat han pe ve la tikhanin inchibai ve leh thleng ulain pahnihin khawi zawng nge ka thlan ang u Pi Machhawni Pi Machhawni Aizawl Durtlang Pi Machhawni Aizawl Durtlang hei kut hnathawk tute mamawh tak mai raincoat a ni zarah kan hmuh tawh dawn lo nih hi chip chiap in hna kan thawk tawh dawn lo nih hi kan lawm khawp mai he keini pawh kan lawm e karam a dik lo ni lo maw intih ber nan in kan en thin ang keini te chu kan dawn te chuan tah hianin tihian a char chawp a chuanin a hawng a hei aw char chawp nan lan loh hi umm hei hei a pawp a nei lai hian han hawng han hawng thin teh hu a ah hei khu a awm khu a taka kan hawng chhin dawn mai ni le hawng chhin ang aw. Hei a tak alawm hi chu chuan a keini chu tah teh hian ti hian a lo in char chawp a sahar ip a lo awm a kan han pharh chiah mai chu ṭer in a awl khawp mai. A la ring hlel deuh tlat mai mi dawn pawh hei mi dang dawn pawh i la ring hlel tlat mai a buai chhak khawp mai hei a tak tak pawh a ni hi. Khatiang te kha chuan min pe ve se chuan a tirah chuan thu hran a nia, a tirah pawh min pe thinrim hnuah min pe a. Ka fawk hma han vel ro le. Hmahnih pan hlawm a mi. I vel dawn lo mi pi dan nang man. E chemte chu a hre khi maw eng an ti em em ve. Ka tu ta nge. I a ti lutuk kut zung te tiat. E. Chu maw? Thlalak na i tel ve ami? Tel ve lo a, a tel. Tui lo thei lo. Tui lo thei lo. In tlangval chuan ni zau chu arti kan chi maw hmeh a. Khawr khawr thum vel ei tho lo maw? Ei tho ve ni chu. Ani khi chu ani khi chu van nei a. Aizawl ah maw? Rawn haw a. Ani khi chu van nei a. A bar theih ta. Motor nena mi a rawn hawn. Motor chu a la englo lo mi? A la kawl lo a ni. Duh ve em? Duh. Khi lai khi kan haw chhohna tur a nia kawngpui chuanin kan bawr tawh khawp mai a Puma Dinan hei dawnfawh min rawn present leh bawk sia pahnih khan in ken theih keng thei ang em pahnihin. Pakhat ve veng kan keng chho dawn nia. Umm a lawmawm khawp mai a dawnfawh hi kan keng chho leh dawn a ni. Ruah rawn tla tep a tihian kan haw chho tawh dawn a ni. Ram riak te nen kan haw dawn chi a ni hei kawngpui kan chhuak chho tep ta umm. Lehkha ti zawng kha tun tum video ka rawn siam theih chu han ni mai sela TV lama leh phone lama mi lo en tute zawng zawng chu ka lawmthu kan sawi a video lo zawh hlimawm tak tak. Video nen kan lo kir leh thuai dawn a ni. Muttui mang tha ni hman nuam vek u le.